Punjab, Firozpur khawpuia veng pakhat, Takoli an tihah Subhas Thakur-a te chhungkua khawsa vein tun hmaa an pi leh pu te atanga an lo khawsak tawhna a ni nghe nghe a. Fapa Manmohan a neiin ani hian kum nga liam taah khan Jalangar khawpui Janta Colony-a khawsa Chachan Singh Rajput-a fanu Pooja-i nupuiah a nei a. Nupa inhmangaih tak leh inngaihna tak niin Pooja-i pa hi Indian Army thin a ni. Pooja-i te unau hi pahnih niin pianpui mipa pakhat Vinod-a a nei. An pahnih hian nupui pasal an nei ve ve tawh a. Zirna lamah BA thleng Pooja-i hian zirin Nunphung leh hawihera pawh mi pangngai tak a ni a. Pasal a neih hnu pawh hian a pasala chhungte pawhin an fakin fel an ti hle thin. Chhungkaw hlim tak niin Manmohana pawhin MBA zawin sorkarah hna a zawng ve reng a, mahse a hmu mai thei lo. A tawpah phei chuan Hindustan Hydraulic Company a thawk ve ta hlauh a. Tin, a nuin a boral san tawh avangin a pa nen an hna lamah kal thinin Pooja-i chu in lo nghak tu a ni mai a. Inchhung sekrek khawih leh a tul tul thawh chu a hna ber niin inah a tawm deuh chawt a. Manmohana leh a pa Subhas Thakur-a ten an hna thawk tura in an chhuahsan apiangin an main gate chu tala in pawn lamah an kalh mai thin a. Hetianga an tihna chhan pawh Pooja-i himna tura an ngaihtuah vang a ni ber. November ni 27 kum 2019 a ni a. Ni dang ang bawkin Manmohana chu a hna atanga haw in main gate kalhna hawngin an in kawngkapui chu hawn tir tumin an kawngkhar kiang mai a, door bell chu a han hmet rih a. Ni dangah chuan Pooja in a rawn hawng vat thin kha a ni a, tun tum erawh ni dang a ang ta tlat lo. Bell a hmeh nun ngial pawhin hawn tih zai reng a awm thei lo. Vawi tam a hmeh rik nawn tluk tluk hnuah a ngaih a tha thei ta lo va, kawngkhar chu hawn tumah beiin rei ngial a bih hnuah kawngkhar chu kar chhiahin a hawng thei ta hram a. Manmohana chuan a nupui Pooja-i chu kovin an inchhung te chu a enkual nghal zung zung a, a thil hmuh chuan a thawngin a ngaihna a hre lo hle mai. An inchhung bungrua te chu a lo let phing phung mai a, misual chetna hnu hma ni ngeiin a ring a. An room dang te pawh enkual zelin an room velah pawh an bungraw dah tha te chu a lo let rem rum bawk a. Pooja-i chu a han koh ngial pawhin chhangtu an awm lo. Ni dangah hlim taka kawngka rawn hawng thin kha a ni a, hemi nia a thil hmuh zet erawh chuan a thawng tak zet a ni. Inchhung lamah Pooja-i a hmuh mai loh avangin pawnah chhuak lehin an thenawmte thil thlen dan leh awm dan chu hrilhin a nupui awmna chin an hriat leh hriat loh a va zawt a. Anni chuan an thil hmuh leh hriat dan lo hrilhin chhunah an chhungte ni ngei an hriat Pooja in kawngka a hawn sak lai an hmuh thu an lo hrilh ta a. Amaherawh chu tunge a nih erawh an sawi thei lo thung. Manmohanan an thenawmte atanga chinchang a hriat hnu chuan a mang ang zual hle a. An chhungte tu emaw pawh ni ta se tunge ni ta ang? An inchhung bungrua lo darh nuai mai te chuan a ngaihtuahna a tibuaiin a ngaihna a hre lo hle a. Chu aimah a a ngaihtuahna tibuaitu chu a nupui Pooja-i chu khawnge a awm ang tih chu a ni. A rawn haw ve leh mai ringin a nghak deuh ren rawn a. Mahse, rei ngial a nghah hnu pawhin haw tih zai reng a awm thei lo. Zawng turin an chhuak ta nge nge a. An veng chhung suar tluan chhuakin an zawng zel a, mahse chutah pawh chuan an hmu lo. Damdawi inah te kalin an zawng vel a, a chinchang hria emaw, amah lo hmuh emaw reng an awm lo. Chutia rilru buai leh mang ang taka a awm lai chuan a pa Subhas-a hnathawk haw pawhin an in a rawn thleng ve nghal a. Thil thlen dan leh awm dan Manmohan-a chuan a lo hrilh vat a. A mo, a fanu chin hriat lovin a awm tih a hriatin Subhas-a pawh a mang angin zau zawka zawn dan kawng an dap ta a. Reilote chhungin an chanchin chuan veng chhung a luah khat ta thuai a. Thenawm khawvengte pawhin Pooja-i a bo tih an hriatin zawnpui turin an chhuak ve hlawm bawk a. Tichuan, veng chhung hmun hrang hrangah kal a an zawn bakah veng thenawm thlengin an zawng zel a. Chutah pawh chuan chanchin engmah hriat tur an la nei thei chuang lo. Chutianga buai tak chunga hun an hman mek lai chuan an in lamah thenawm khawveng thenkhat lenglute chuan an nupa room lam te chu an han enkual vel a. Khum hnuaia thingrem chhin kar atang chuan Sam rawn lawr chhuak ni awm tak an thenawm nu pakhat chuan a va hmu ta thut mai. A thil hmuh chu midangte hrilhin thingrem chu khum hnuai atanga pawt chhuakin an hawng chiah chu an thil hmuh chuan a thawng ngei mai. Thingrem chhungah chuan Pu Zuai ruang chu hmuh a ni ta a ni. Manmohana chuan a nupui boral danah a ngaihna a hre lo hle a. Thingrem chhunga a ruang an hmu leh zel bawk si chu misual kut tuar ngei niin a ring nghet bur a. Tunge a nupui chunga rawng taka che a, thingrema a ruang lo thuk rawtu chu ni ta ang tiin a ngaihtuahna a va kual nasa hle a. Pooja-i ruang hmuh a nih takah chuan thenawm khawvengte leh chhungkhat hnaivai te chuan an inchhung bungraw awm dan zawng zawng chu Khawih danglam lo tur leh a rang lama police ah report pe turin Manmohan-a chu an hrilh a. An thurawn ang chuan Firozpur Police Station ah kalin a nupui boral dan chungchang a va thlen ta a. Pooja-i a boral a ni tih an hriat ve leh a nu leh pa te lam pawh an rawn thleng ve ta vat a. Police lam pawhin an thudawn bawh zui nghalin ruang awmna lam an pan ta nghal a. Ruang chungchanga tih tur hrang hrang te an tih zawh hnuin Manmohan-a te chena in chu tuma tlawh pawh thei lova siam nghal a ni a. Police ten in leh a chheih vel ngun takin an dap zel a, finger print lak theihna tur ang chi ah chuan an la zel bawk a. Thana Incharge Inspector Jasbir Singh-a kaihhruaina in Pooja-i ruang chu en dik a ni a. A lan danah Pooja-i chu rehhlum nia hriat a ni a, a nghawngah rehhlumna hnu hma pawh police te chuan an hmuh thu an tarlang tel bawk. An thudawn angin SP Baljit Singh Sindhu, DSP Jaspal Singh Dhillon bakah CIA in-charge Tarlochan Singh te pawh tualthahna thlenna hmun Manmohan-a te in chu an thleng ve nghal a. Police crime team lam ten thil thlen dan ngun taka zirchianna an neih hnu chuan Inspector Jasbir Singh-a chuan Pooja-i pa Chanan Singh-a chu police station lamah thu zawh fiahna nei turin a hruai nghal a. Pooja-i pa Chanan Singh-a chuan IPC section 32 na tlawh chhanin tualthah thubuai a ziak lut ta a ni. Thubuai ziah luh fel a nih takah chuan Thana in-charge thupek angin ruang pawh chu postmortem tura District Hospital lamah lak niin Police lam ten hnuchhuina an kalpui nghal zung zung a. Thana in-charge Jasbir Singh-a chuan Manmohan-a pa Subhas-a chu Police Station-ah kovin thu zawh fiahna te an nei a. Subhas-a chuan an inah chuan pawn lam mite an kal vak ngai loh thu leh an chhungte tak ngial pawhin chuti taka an tlawh zen zen loh thuin a chhang a. An chhungkaw hmelma emaw, hotu emaw an neih awm a hriat loh thu police te chu hrilhin an pafa a nitina hna a an chhuah thin thu a sawi bakah a mo chunga hetiang taka rawnga che duh tur awm mi a hriat loh thu a hriattir ta bawk a. Police te pawh an ngaihtuahna a buaiin an veng chhung emaw an hnaivai deuh mi an ni thei mai angem tih chu an rilru a zawhna awm chu a ni a. Tichuan, Thana in-charge Inspector Jasbir Singh-a chuan, Pawn lam mite inrawlhna hnuhma a hmuh mai loh avangin a rilrua thil awm chu he tualthahnaah hian hmun dang atangin emaw pawn lam mite inrawlh lovin a chenpui tu emaw ber chu an ni thei mai angem tih chu a rilru chuan a ngaihtuah nasa hle a. Kil hrang hrang atangin police lam ten hnuchhui hna an kalpui zel a, Manmohan-a pawh thu zawhfiahna nei turin police station lamah koh a ni ve ta bawk a. Kan tarlan tak ang khan Pooja-i boral lai khan Manmohan-a leh a pa Subhas-a chu hmun danga an awm lai a nih kha. Chuti chung chuan police lam te chuan misual tu emaw ruaiin tual hi an thah tir ta a ni thei mai angem tiin rinhlelhna lian tak nei chungin Manmohan-a leh a pa chu an enthla reng bawk a. Mahse chuti mai chuan finfiahna an hmu thei mai bik lo. Manmohan-a phone call detail zawng zawng an check sak vek bawk a. Chutiang lam hawia han inhmehbilna tur thil an hmu lo va. Chutiangin Manmohan-a pa Subhas-a phone call detail zawng zawng pawh an check vek bawk a, mahse ani hnen atang pawhin thu thar an neih bel thei chuang lo. Postmortem result pawh rawn chhuakin result atanga a lan danin police lam tena an lo rin lawk ang ngeiin rehhlum a ni tih finfiah chhoh a ni ta zel bawk a. Postmortem te tih zawh a nih takah chuan a tlai la lain Pooja-i ruang chu hal ral a ni ta a ni. Pooja i thih dan chu veng chhung mai piah lamah hmun hrang hrangah a darh zel a, tual chhung chanchinbu lamah leh TV news lamah te pawh tarlan niin ngaihventu an tam ta hle a. SP Baljit Singh Sindhu pawh a awm mai mai bik lo. Hnuchhuitute an hnathawh chin report ngaichang rengin a vil deuh chawt a ni ber. Theihtawp chhuah a hnuchhuina an kalpui chung pawhin police lamte chuan thuchiang engmah an la hmu thei mai bik lo va. Chutih mek laiin Pooja i pasal Manmohan-a leh a pa Subhas-a te pawh a khah tawkin thu zawhfiahna an nei deuh reng bawk a. Mahse, an lan danah thil sual tih awm angin an awm bawk si lo. Police lam te chuan an huang zoh bilh zelin Manmohan-a leh a pa bakah an thian hnai te, an chhung leh khat hnaivai te pawh Pooja-i boralna chungchangah kovin thu zawhfiahna an nei hlawm a, hmasawna em em an neih belh thei chuang lo. Pooja-i a boral atanga thla khat vel a liam hnu pawhin a chhan mumal tak hriat chhuah an la nei thei lo va. Hun te a liam ve tak nual avangin mipui ngaihvenna pawh tlemin a tlahniam ve ta zel bawk a. Chutih mek laiin hnuchhuina kawnga a mawhphurtu ber Inspector Jasbir Singh-a erawh chuan Pooja-i pasal Manmohan-a a rinhlelh rukna erawh a la reh thei lo. Thla hnih a liam leh meuh chuan veng chhung mipuite pawhin a tira an ngaihven ang em emin an ngaihven ta lo deuh ni te pawhin a lang. Manmohan-a pawh a nupui a boral atanga thla hnih vel a liam hnu chuan a nunphung pawh a pangai chho ve zel a. Tuk khat chu an nupa almirah a an lehkha pawimawh dah ho chu zawngin a hai vel a. A haina lamah an thil hlu neih an dah that ve te chu a awm loh thu leh a bo tak thu Inspector Jasbir Singh chu a hriat tirin a bo dan kimchang erawh a hriat loh thu a hrilh a. Puja-i thah a nih hnuah bo a nih a rin thu erawh Inspector chu a hrilh thung. Police lam ngaihtuahna ah chuan tualthattu hian a thil ruk duh avangin tual hi a that ta mai niin an ring a. Inspector chuan Manmohan-a chu an thil bo list siama a hnena report pe turin a hriattir a. Chung an bungraw bo list te chu police lamah vawng thain hma an la leh nghal char char a. Khawpui chhunga tlereuh leh thil hlu zawrhna dawrah te kalin mipui hriat lem lovin hnuchhui hna an kalpui zel a. Dawr thenkhatah te chuan kalin dawr neitute chu pawn lam atanga tlereuh zuar emaw hetiang lam kaihhnawih zuara vak vel an awm chuan police hnena rang taka report pe turin an hriattir ta hlawm a. Chutianga tha thlah lova hnuchhuina an kalpui zel hnu thla engemaw zat a vei hnuah Police lamte thahnem ngaihna leh thil sual titu man chhuah tuma an beihna chuan rah tha a rawn chhuah ta. Ram chhung hmun thenkhatah corona hripui leng avanga harsatna an tawh chhoh tan lai a ni a. Khawlaiah mipui pawh hetih hun lai hian an tam lutuk lo. February ni 20 kum 2020 zing lamah Inspector Jasbir Singh-a chuan Tlereuh zuar hnen atangin phone call a dawng a. Dawr neitu chuan a dawrah Manmohan-a te bungraw bo an tih nena inang tak Ajay Patiala'n a zawrh thu a hrilh a. Chu veleh Inspector Jasbir Singh-a leh ASI Jaspal Singh bakah police engemaw zat te chu tlereuh dawr lam pan chuan an chhuak ta nghal a. Dawr an va thlen a, an mi hmuh chuan police lam te a ti hrilh hai ngei mai. An rin phak piah lam a lo ni reng mai. Thil ruk lo zuartu chu tu dang ni lovin Manmohan-a te chhung hnai tak Ajay niin Veer Nagar, road number one ah khawsa a ni a. Manmohan-a putea fapa a ni nghe nghe. Ajay hi a hma pawhin thu zawh fiahna nei turin vawi thum ngawt police ten an lo ko tawh a. Mahse, heng an koh tum hian finfiahna mumal tak an neih theih bawk si loh avangin police kut atang hian a him leh thin. Tun tumah pawh hian thahna lamah bawk hruai lehin thu zawh fiahna an nei leh a. Ajay-a chuan police te zawhna chhangin a tlereuh zawrh te chu a thian hnai tak pakhatin a nu damlo enkawl nana sum a mamawh avanga zawrhsak tura a pek niin a sawi ve thung a. Zawhna hrang hrang an zawh hnu chuan lock up lamah thawn nghal a ni a. Police lam te chuan a tlereuh zawrh chu Manmohan-a te nupa ta ngei a nih leh nih loh finfiah thain an hria a. Manmohan-a leh a pa Subhas-a bakah Pooja-i nu leh pa te chu police station-ah ko ve lehin Manmohan-a te nupa ta ngei a ni tih an finfiah ta a. Ajay-a chu court-ah inlan tura hruai niin court rem tihna in police custody in ni hnih dah leh a ni ta bawk a. Ajay hi ruihtheih thil ti nasa ve thin tak niin a ruihtheih thil tih avang hian an chhung leh khat te pawhin an inah leng tur pawhin an duh vak lo va. Sum lama harsatna leh a sum mamawhna avang hian a chhungte thil pawh a lo ru fo tawh thin a ni. Police lamin thil thlen dan chungchangah zawhna hrang hrang an zawhna atanga police lam ten thuchhuah an siam dan chuan he thil thlen ni hian Ajay-a hian Manmohan-a pawisa puk dil tumin Manmohan-a te in lam a pan a. Mahse an in a thlen hian Manmohan-a chu a hnathawhna lamah a lo kal tawh a. A nupui Pooja-i chauh inah lo awmin Pooja-i chuan Ajay-a chu pangngai taka lo dawngsawngin thutna a kawhhmuh vat a. Chutia an putea fapa inleng an nei chu thingpui lum sak turin an ei rawngbawlna lamah a luhsan a. Ajay-a a rawn luh lai vel khan Pooja-i chuan an room-a almirah a an ro thil vel a lo rem fel lai mek a ni nghe nghe a. Door bell rawn ri kawngka hawng tura kal a ngaih tak si avangin an room-a almirah chu inhawng sain a kalsan bakah thingpui lum sak turin choka lamah a luhsan leh ta kha a ni a. Chu chu Ajay-a chuan a hmu fuh kan ti dawn nge? A rilru chuan Almira chhung chu en tumna a nei ta a. Pooja-i thingpui luma an choka lama a awm hlan chuan room-ah chuan lutin Almira chu a zuk hai a. Pawisa ruk tur a zawng a ni ber. A haina lama an rangka chak tle reuh dah that chu a zuk hmu fuh leh ta a. Chu chuan a rilru a luah ta deuh aniang. Pawisa pawh zawng tawh lo chuan tlereuh bawm chu lak a tum a. Chutia a lak dawn lai mek chuan choka lama thingpui siam a awm pu Jai chuan thingpui kengin sitting room lam pana a kal pah chuan an room a Ajay awm lai leh an tlereuh bawm a keng chu a va hmu fuh ta hlauh mai. Chu veleh an room lamah lut nghalin Ajay thil ken lai chu laksak tumin a bei nghal a. Room chhunga bungraw dah thenkhat te chu an nek thlu rem rum bawk a. Pu Jai thain a daih ta lo. Ajay-a chuan man betin che thei lovin a siam a. Chu mai chu duh tawk lovin Ajay-a chuan. Vo chhunzawm nghalin aw chhuah lo tur leh midang hriata au lo turin a hrilh a. Theihtawpin Pooja-i chuan a sahim nan tiin a bei let ve chang chang bawk a. Mahse, a thain a tlin ta lo. A tawp a tawpah phei chuan a pawngsual zui ta a ni. Ajay-a chuan a thil tihah a sahimna ngaihtuah nghal vatin a unaupa nupui chu a ka ang thei tawh lo tura siam mai chu a tana kawng awm chhun nia a hriat avangin tum lawk em em pawh awm lovin Pooja-i chu a nghawngah a rek hlum ta a. Amaherawh chu chutia tual a thah hnu chuan hlauhthawhna hlirin a khat a ni ber. Pooja-i ruang chu tumah hmuh theih loh tura dah bo tumin Khum hnuaia thingrem chu pawt chhuakin a chhunga thawmhnaw awmte chu khumah a dah chhuak a. Chutah chuan Pooja-i ruang chu a dah ta a. A tih turte a tih zawh hnu chuan an in lam panin a haw ta niin Police te hnenah hian a sawi ta a ni. Tichuan Police ten Ajay hnen atanga thil thlen dan kimchang an hriat hnuin court ah hruai nghal a ni a. Court remtihna in ni hnih chhung Police custody in a awm leh a. February ni 22 kum 2020 ah court ah inlan tura hruai leh niin court chuan district jail lamah a thil tihsual man tel turin a thawn liam ta a ni.